Pu Laltlanthanga Zawlsei tawnhriat ngaihnawm tak mai kan ngaithla leh thei dawn ta e. A ngaihnawm leh hle mai. Beng a ti tlei e. Tunah i lo ngaithla ang. Pu Tlan chibai le. Aw, chibai u le. E, hei kan inkawm leh thei a, a lawmawm hle mai. Umm, a ti zia khawp mai hei mi rawn kawm hlauh mai a. E, ka lawm. Ka lawm khawp mai. Umm, chuan tun tuma kan han ngaihthlak leh chak chu Sazuk i chhui dan chanchin kha ngaihthlak a chak awm hliau mai hian sawi thin a, tin a hrang hrang savawm i chhui dan ang chi te, ngal rual in beih dan ang chi te i la sawi loh ho kha maw? Aw. A ngaihthlak leh thei em? Umm a theih dawn lo ami? Aw awle awle e ngaithla leh la. Umm. Ka sazuk kah chu khu kan khaw tuipui chhakah khuan ania a kan ram chhuak damdawi tur tun hma chuan hauhuk damdawi an tih thin lai ania. Aw. Hauhuk a damdawi atana a thi kan nau hei engtia na nge niang thisen cancer kan ti dawn em mi niang tiang hian nia an beisei tlat mai a min min rawn sawm a Ka hreh khawp mai a, kah kha ka tum lo ru khawp mai a hau chu. A awmna tura ka hriatah khan ka kal tir an ni ho. Kei kha a awm lohna turah khanin ka kal ta. Chuan thian pakhat hi ka hruai a, kan kal ta an ni a awmna lamah chuan an zuk kal ngei mai an zu hmu reng a, an kap lo va. Keini kha kan kalna lam kha chu hauhuk kha beisei awm lo ru khawp mai reng a. Kan han kal thla kha Sazuk chuan hei khen dawh kan te kum tin tuai hi maw? Aw. Hetiang hi a lo ei thar a. Chu chu kan chhui nghal ange hei hi. Hei hi kan ka van nei palh hlauh chuan a kah theih dawn em ai ka tia. Ka thianpa chuan a hetah kan inghak khawp dawn nia ti si a ti a lo zu kal la ka chhui anga ka rawn pawh mai ang che u ka tia. Kan inthen tep tawh tia khan kan ve thla kha ka tin ta kha a hmu aniang chu ni rawn en kha. A lo phur ta lutuk a, ani lah khanin a kut khanin kap rawh ti ni awm tak khan a rawn vai a, kan hnaih leh deuh hrat a, tah chuan ka zu kap ta a. An tlurup kha a rawn tlan thla a ni, a tlu e rawn ti ta ringawt mai bawk si. A a awmna bul a a tawlh thlu leh si kha a sazuk kha thei leh thei leh tlan thei leh kan um thei ve leh a chhakah thing hi a ngheng a che luai luai mai ka han veng a kan kap thlu law law nge tikhan lo awm rawh ka tia aw a tia kan chho leh chiah kha kan veh ka hnaih Ka hmu thei tep tih khan a a tlu tho tho ang tih khan kawng a rawn sat leh tih khan a thangah a thangah tuipui kha a awm a tah chuanin kan um lut a a thei leh thei lo khan a inhnuk lut a khami a inhnuk lut vir kha ral leh lam tang kan thian pain kha ka rawn kap dawn mial u awm su a rawn ti ta. Ekhai aw. Keiin Kap lovang, keimahni a sin min kah ang ka tia. Chuanin a rawn kap ngam ta lo a, keimah han ka kap leh ta, ka kap hlum ta. Chu zawng chu sazuk ka kah chu a ni mai maw? Aw, aw, ral leh lam tawh hi chu Savawm erawh hi chu a ka kap hnai hlawm khawp a, Pathian malsawmna ka dawng a kei chu. Pakhat ka kah phei chu a irah hian ka lo kap a, a rawn chhuk thla kha. Ka silai a khu hi a hmuam hma tang a rawn khu chhuak vut vut thei a maw? Chu chu savawm i veh hrim hrim nge, sadang i veh nge, i intawng thut nge ni? Tah chuanin pahnih kan kap tum tawh pathum an nia maw? A inchhung fit 12 bial a nia a kan kah hlum vek kha a. Chu chu a ram tla mi? Umm. A ram tla nia. A panghenga nen kan nia, a panghenga khanin ka chhakah khan a lo ve a lo kap a. Ani an kap leh kha rak nasa ta sia savawm kha. Aw. Ka tlan chho ta kei kha. Ni mi lo hmu a, Savawm i kap a lo ka tia, aw tia khawi ang nge ka tia, ti thil ah khian a ti kan han fiah ta, a lo kap thlu a pahnih chuan maw? Aw. Chuan pakhat kha kan han thu kha a rawn ri leh hruih thin a, han veh teh thlawh bawp pikah sawn niang a tia ka veh thei a, thlawh bawp pik bul thingkung bula ka va ding hi Mi ka bula ka awmna bula thingkung awnah chuan lo awm nin a rawn hrawk mi a rawn hrawk thla nasa mai a. I khai aw. Ka lo en reng a, ka lama rawn hawi chiah hi a irah hian ka lo kah a hmun leh hmunah. Aw. A khu te hi a kaw chhung atang a rawn chhuak vung vung mai a. I va han kap hnai ve le a ti ti mai. I kalpui pa pawh chu a savawm pahnih hnih lo kap chu a pasal tha ve hle ni maw? A kap thei vei khawp mai. Umm, pasal tha ve tak a ni. Aw, aw. Mahse kha fel ve maw? Aw. Sa chu kap tha ve khawp mai ni pawh. Umm, a nih. Chuan hetah tumlumah hian ka tia kan khaw tumlum kan tia maw? Umm. Tah hianin Kan khaw lo vat khanin savawm a nghal lutuk a khulah khuanin kan hmu reng mai a, kan hlau deuh thin a an tia, min rawn hrilh a ka zu kal a, a ei ri kha ka hria a thing ei ri kha, a thing chan vah tlan ka veh ta, ani kan veh kha kan ding chhuak kha chu ka bul sawn tlung kawn a Ai kan tia ai du hna ang tak tiang pikah hian lo bawk nin a pik bulah chuan ka lo ding ve bawk sia. A rawn ding a rawn ding hluai mai ang nia rawn hmu kha. Chu tua deuh thaw khan ka lo kap bawk a chu chu. Ka bulah hian a rak ngawng ngawng mai a. Chuan arthla dawn pikah khan a inhnuk lut a. Kan um kan um kual a. Ka awm lohna zam zel a mai khan a in hnu ka ti khan e khai ti theih pawh a nih loh hi ti khan lo thi la hei i ril te pawh tla nuaih mai a a in bang huk mai sia i thi tho tho ang ka ti ka haw san a tu kha kan zul a ringawt a lo. E khai a hliam ting tengin ka pang ti hlawm chu le aw. Ka vannei malsawmna hi ka dawng ka tia Pathian malsawmna Pathian min pek hian i a Ka kah, hei, savawm hi ka kap nual tawh a, a hlauh lampangah hian ka la hlau lem lo va, ka kap hnai hlawm bawk a, Pathian zarah. Ka rilru tawngtaina neih hi Pathianin min chhang ka tia maw? Hlauhna thinlung hi min pe lo tlat zel mai hi Pathian hian min veng hle a ni ka ti thin. E, a nih dawn chu. I Amah bel tlat tu te chu a veng tlat zel lo. Hei hngalchang saw ta bu thit bulah sawn ka kap a, a bet thlawp a tluin ka hre se sih kawr hi a nia, a thlang lamah hianin a khan a awm a pakhat chiah kawr te. A bak tlan kaina kha awm chuang si lo a, ka han bih ka han bia ka silai mu chu ka thun tawh tho va. A rawn tlan bawk si lo, ka han bih leh chiah chu a rawn khaw thlah. Ni, ka lo hmet, ka silai chu ka lo hmet hman a, a tlawlh leh si kha a rawn tlan tlang kha kan zuang kang zawk mai, kan la in fit ang reng bawk a khang lai chuan pheikhawk te hi kan bun lo va maw? Ka ke hmawr hi tuang thur hi a hrut thla zuai mai a. Chu pawh chu ka um zui thla nghal a. He a tlan chak si a tlan hla sia um um chi ni lo hi ka sa kah reng reng chhui chhui chi ho hi chu chhui tlak a awm ngai lo ka ti tichuanin ka ka tawl ta chhui lovin a ka chhui tawh hi chu maw kei chu kan man ngai lo a mak lutuk a mak teh tlat ve a inhnuk dawr dawr ka hmuh lai kan chhui pawh kan man chuang lo. Umm, a va mak ve. Ka kah thluk tawp a nih loh chuanin chhui chi hi a ni lo reng reng mak lutuk. Aw, aw. E, thil hriat chak awm deuh mai rawn sawi chhuak a. Umm. Ke lawng hlirin kan kal i ti siah. A tak kha Ramhnuai pikah te hling hmunah te in han kal tur kha in kal dan vel kha han sawi lawk teh. Hei tunlai thangthar chuan ramhnuaiah mai lo pawh khawlaiah pawh ke loin an kal ngam mang lo tawh kha nia maw? Ni e maw? Aw. Chung lai chuan hei thih them mim, inhre mim tih vel hi a tla nasa thei sia. A khangah chuan keini ho pawh kha thingse thing tamna hi chuanin kan kal hlei thei lo a chha chu a ni. Silipar hi kan ak a, kan bun tap zel mai a thingse hling hmunah hi chuan maw? Ti lo chuan a kal hian kan kal ngam lo reng reng. Silipar bun lah han kal hi har lai leng khawp a. Aw. A chho zawng a kal phei chuan ke hi a tawlh thla pur pur mai sia. Hawnah hian thingse hling kan tum lo kan zurah mai ke hnuai hi khei khei mai hi a ngai thin alawm. Tun ang te chu hei pheikhawk a awm a duh tawkin a kal ngam a maw? Aw aw. A zia tak hi a awm tawh e mai. Intih palh inrah pem palh pawh awl riau dawn ni maw? Awl teh reng. Thingse hling thingse hling heng a zum ho sia a hlauh awm sia maw? Aw. Ke hi a ti nghamit thei tlat a a tan rei chuan a tan hi chuan. Hei hian a nghamit a len hian kal a ti hrehawm leh tawh zel bawk sia ke hnuaiah chuan. Hian inkhei mawlh mawlh reng mai ni. Sahliam kawlh deuhin a bei chiang a, ke lawng kha ni laklawh sia ti hlauhawm reng mai a. Ka tia kei pawh thin a. Sahliam kan neng a, a kawlh anga kan tlan siang a, thingse hmunah tlan anga hei siang a hi kan che siam tur hian a ni tak tak alawm hei chu. A tlan theih loh dawn nasa mai sia hetiang ah hi chuan. Aw aw. A hrehawm Chuan hei pawi muala thang awk ka sawi kha kan sawi anga. A kha thang awk kha a mak hi ka ti ve a. A awk tu pa hi a boral ta hlauh lo mawle. A thang daiah khan kan chhuk a ngal rual kan um tur hi a nia. A awk tih pawh kan hre lo. A hum bul ka zuk thleng chiah hi mi rawn zuan mai teh reng a. E khai aw, sahal maw? Umm, a thang awk chuan. Aw. Ka silai khan ka lo nawr thla nawlh mai a kei. Chuan ka nawr thla kha a mi tih dan mai mai chu ka test a, va kahna hian a hmaiah ka va kah a, an duh lo khawp a. A rawn tlan leh phat mai chalah hian ka lo nawr a ding leh chawt mai a. A tawlh tir leh vei hrat hrat mai. Khat ti reng reng a mi tih chu le i chak lo ang chu ka te siam chawp bukawren hi ka nei a chu chu ka phawrh ta. Kan ka chalah hian kan kap chu a let hlawl mai a. Ka thianpa pawh chu ka bulah a ding reng a. A va sual mai mai chu sangal chu ka te ti ve mai a. Tah chuanin Kan han en chiang a, a thang awk chu a lo nia mahse a thang awk nasa kha ka hlum ta lo ila chhuak mai awm mang e ka tia zai hnih chiah hian a lo awm aw. Thir zai hian hmang a, thir zai hi a ni. Bike uar ni si lo tlem in a zai chu a hrawh deuh a, Burma lam khi chuan an nei nasa mai chutiang chu. Hei ka pe khin ber chu JCB Break pawhna hetiang a hrui hi ka tehkhin ber a hraw lamah chuan tiang chuan a awk a, a lo in ving vial chat zo tep hi a lo nia. Ka thianpa lah chuan an en a, Aaa, a chat chu ni tawh ruai mai lo maw ni le ti ti mai. Chuan a neitute kha kan hrilh ta, Zula ro kan kah hlum tak kha kan ten Zula ta tin keini kha kan kal tang a nghal rual zawngin kan kal bawk a, kan haw lam kha a nia. Sanghal thang awk la kawlh lai leng ah kawlh duh em alawm. Helai chu hetiang ang han sawi zel tak chuan hemi tuna nghal chang vawithum ka lo kap ka tih a rawn tlan tho ka tih bulah khawn nghal zel ka ti mai a, a a sum nga vel tur hi ka kap a, thlang lam atang ka lo kap a, an fing lutuk a chu chu. Ani rim hi a rawn chhui a ka ti mai a, thlang lama ka awm leh awm loh kha rim a rawn zawng a nih hi ka ti mai a, a rawn kun kha an dak vei phat kha. A hnar kua te khan ka lo han ka a chal a kah tum khan. Ani a rawn tlan thla luang hung phena ka awm ka awmna luang hung kha a rawn nuai fai thawt mai a. Kha ram khat velin ka lo zuang chhuak a. Mahse mu kha ka lo inthlak tawh avang khan a bekah hian ka lo kah leh a chu chu. Chu pawh chu ka kah hlum leh tak a. Sa hi ka van nei a Pathian zarah hetiang anga han chhui ngai a kah hi ka nei nih chuan chhui chi a ni lo. Kei chu maw kan hmu thei lo. Aw, hmun phiah hunga i tawmna hmun phiah hung kha a lian em? Aa, pawm vel hi chu a niang. Ee, a chak ve hle a ni maw? Ee, an chak, sanghal che an lo chak em mai. Umm, a ni. An hlu rum lutuk. Hliam ro ro ah hianin sanghal hliam nge savawm hliam i hlauhawm zawk a i ngaihdan? Ee, savawm te chu sanghal hliam lak chuan nep te a niang. Umm. Sanghal chu rin aiin an khawt chak a maw? Aw. An han hawk dawp hi chuan an thleng hian i ruai zel bawk sia. Savawm te hi chu an hei mi an rawn beih dawn hi chuan an ding uai a mihring din hian tah khanin ngam deuh tan chuan duh tawkin a chet thei a maw? Tin a hliam han chhui pawh kah hlum leh kan tum a kan han chhui a nih chuanin an tlan chhiat zel chuan a kah thei lo. An lo tan hi a ngai tlat. Ka pa vanglai deuh kha ka zui tum pawhin silai kan keng ve ve a, hmun leh hmunah kan kap a, savawm kan kap hlum si lo a, an in a kap a, keiin kan kap ve tur ka silai a tlawlh a ni. A ding uaih mai a, mahse a awmna lam kha kham ko chung a lo ni hlauh a. Kan pahnih kan ding tu rual thawt kha mi a hlau leh si kha kham ko a tla thla. Kan chhui ta kan um a e a tang ngam lo chu kah theih tawh loh. A bel val kual na pawh awm kan han luh phei khanin a tlan zel a maw? A tang ngam lo a a tlan zel a kan kap hlum lo reng reng a hmuh pawh kan hmu thei tawh lo reng reng. I pa pawh pasal tha tho ni maw? Umm, a sakap tam ve tawh tak a nia aw. Hei thlah chhawng chho zel tihna a nih chu. Ni ve deuh mai, umm. A ni tak. Chin khanin sih kha i rawn sawi zuai a, sih i chang thin em? Sih chan hi aw vawi khat chu ka chang ve tawh a, khutah tuipui ka mah maw? Ka tang chuan kei chu ka sim e, ka peih tawh lo. E, sih chan a sakap hi an tam lo riau in ka hre mek a ti helai chuan maw? Fangfar kan tia, chu chu a sa hian a tlan khawp a. Mahse mak tak tak kan chan tlaivar thak thak pawn kan hmu chuang lo. A va mak ve. Vawk hnu ang mai hianin a khan te hi vawk hnu ti la vawk khan ang chiah hian a kawrel rul mai nia maw chiar det dup mai a. Mahse in kan kap lo reng reng. A mak lutuk khulai khu sa hnu khu ti khawp khuan a tha thin a ni chung lai a te chu. A tunlai a ni te phei chuan hmu se a rap thlak an ti dawn lutuk. A thur seng sung mai a. Kan romual hla kan te kan nei ngai lo va maw chung lai chuan. Eng emaw te pawh awm ve thin nia ngah tawh. Awm ve emaw ni dawn ni. Marawh chu hria pawh hian awm a mawni ka ti a maw? A chang tawh ho hian. Vengtu a nei te pawh lo ni ve mahna te ka ti a chang leh. A nei te pawh aniang a chhan chu chutiang ang khawp a hlung si chu maw? Zan khua khua han tan tlai var pawh sa thawm awm miah lo kha chu hriat tir sa dang sa ho hriat tir tu hi an awm ve nia a tawh. Kan khua hian fang far ka tia chuan pakhat chin an kah ka la hria. Chutiang khawpa hlung bawk si chu mak hle mai a. Upa Buanga kan tia MST driver ah khuan a awm a, a thi tawh a. Chu chuan helaia an pem thlak hmain a chang a maw? Tah chuan ani pawh chu chang tlai var a. Ani a chang tlai var e ti lo chuan zing ni chhuah rualin sakhi chu sia chuan a kap leh lawi sia. A dang engmah ka hre lo re re ti ve mai. A va mak ve. Sia. Lengpa pawh khanin thlang a rawn kam a, a kam kual hual vek a awk lo aniang. Eng emaw tak chu awm ve aniang a thawm hre lo maw maw. Ni e. A kan fang far khu maw hei nute hmu rang hian a awm a. A far tua chu a mai khu a mak ve sin khulai fang far kan tih khu. Mahse hei tunah tunlai hi chuan a ro vek ten ti mai mai a. Ngawt tinge aniang le. Tui a far tawh re re lo an ti tlat mai. An vat te reuh nge niang? A kan a chung lam kan neih ka khi chu chhuan lam chi pawh ni dawn a maw ni te ka tia maw? A inhlat em mai a, a zuamna nen. Lir hingin a sawi phui a nih ka ring a, a tui hna hi. Hei kan khaw ram si tun hma a tun hma a kan kan beih thin si te hi tunah chuanin chak ai han khawr dawn ila a ro te hi a tam tawh tlat mai a. Lir nghingna lutuk a thin. Engtik kum nge nina em em mai a rawn nghing kha aw a rei lutuk tawh mai a. Khang vel atang khanin tui hna hi tun hma awmna tam takah hian a awm lo tlat. Aw aw. Lei khi a lut ve te pawh ni mai thei ni. A ni mai thei. Khu Maumualah khuan kan te kan chul a nia. Chuan lehlamah ka pataya te an nia. Kan inkar kawr kha tun hma chu kan neih lai te chuan insih tha tak mai kan tui tlan a nia. Mahse tunah chuanin a rovin a ro hul vek. Khutah a thlangah kan neih kuma pawh tui awm lohna chulaiah chuanin tui hna chu a put leh lawi sia maw? A pangah daih thung a nia. A kawr a put lo re re. Thil insawi danglam eng emaw tak chu awm a ni maithei ni. A niang. Lirnghing hi hianin a sawi phui em maw ni dawn chu te ka tia. Tun hma chuan khulai khu sa pawn a duh a. Tunah pawh hianin a sih chu awm tawh lo na an la duh khawp mai khung lai khu chu. Sa in maw? A hniak a la awm chek chuk mai ni maw? E, ngal rual kan khaw rama rawn awm tawh hi chuan khulai khuan pal deuh ngei ngeiin ka hria. E, e. Ni khatah hianin sa hi engzah nge i hawn ta mai hawn? A tum hnih kha pahnih kan hawn ka hawn ve chu chu ni deuh mai a. Sanghal ami? Aw sanghal leh saza. A va nuam duhawm fel e. Ka saza hawn chu raichhuang kan neih hman kum ami ania a kan hal a sa ka chang ve a tah chuan silai pawh hi ka la nei lo a. Aw. Chuan khawbung ami ka pu ta ka ka kawl a chu chuanin ka chang ve a ka bulah hian kan khawpa Pathian ka ti kan nu pa unau hian nia heng hian awm a kha van nei si khawp mai kha saza hi a cross zawng hian an rawn intlan rual thawt mai maw a hmasa zawk a rawn tlan hmasa deuh a ka ngaih zawk ka lo kap a a thlang lam pan a tlan kha kan kap leh kha ruang in belh rial mai khan ka kah hluk ve mauh mai a. E va lawmawm duh dawn ta ni. Kan nu kan nu pa unau pa chuanin khatiang ang khan elbun hi in hmang dawn em mawni ka lo ti thin. Engtinge khatiang anga in lo kah ran theih chu le ti ti mai a. Nia i sawi lai kha ke pawh mak ka ti deuh a maw? Pakhat i kap zo pakhat tlan thlai kap leh a, a tlu rual thei kha. Indelh rial a tlu thei kha. An indelh rial mai a kha kha. I rang awm hle. A vat ber ang a ti ringawt alawm. E, pasal tha silai kap rang tawh lei leng hi chun rang a ni. Ka hre ve hi pawh hi maw. Hmaiah kan vengah hian kan hre pha lo a keini chuan an sawi thin a. Ngal rual a um te chu lai phir keng tang emaw tih mai tur in te hian ti thin a maw? An ti zel ni e. A van neih Chuan maw kan lo rang ve thei khawp mai. Mahse kan van theihna chu ni chuanin a rin ah hian kan lo mang nghilh ve maw? Kan mang nghilh a, meh mai nachang te hi kan hre lo leh thut thin a. A Pathian malsawmna kan dawnna tura a ruatah hi chuan keimahni ran vang pawh hi niin ka hre lo. Ama tih ran mai mai a nih dawn hi te ka ti thin thei chu maw? Aw aw, a nih maw? Hei saza hi pasal tha thenkhat hian an sawi thin a, a ke kak karah hian damdawi awm an tih hi enge i hre ve em? Hei hi chu an sawi chiah hi ka hria, kan kan kah thin a kan en pawh hian engmah hi ka hmu ve lem lo a maw? An sawi chu i lo hre ve tawh thei chu ba. Umm, an sawi chiah hi ka hria. Kan han en hianin engmah awm awm hi ka hre ngai lo, kan zai pawh hian maw? Aw, aw. A then chuan hmawlh te a awm te an tia, a hmawlh te lo awm a nih pawhin kei chu ka ngaih ve dan chuan a inrap chhun a hemi a ke kar kak ah te chuan a chhungah hling anga tang ve thei tho alawm te ka ti mai mai a. Umm, a ni ve thei tho mai tawh. Marawh chu a zawng a za te pawh awm lo thut ve thei tho bawk a. A zawng a za hi chuan nen awm ka ring lo tawp mai damdawi ang chi chu maw? Umm. Saza hi paruk nge pasarih emawni ka kap tawh a, kan zai ve a vawi khat chu. A engmah awm chuang si lo, a kawr rawng ringawt a ni kha, khawiah mah engmah damdawi ho hi suh kan ti. Anmahni lei, an lei hmawrah zawk hian a awm a ni mai lawng maw ka ti thin. Chu chu engtin nge mi sawi nge i hriat? A mi han sawi hei, i damdawi dam thei lo, tan dam thei lo maw? Aw. Hetiang a tan te hianin saza lei hi a tha an ti, an tia an hmang fo sia. A leiah hian damdawi a awm a nia nge a tihna te hi ka nei mai mai a ni keimah hi chuan maw? A nih duh hmel zawk riau mai a tawh. Umm. Anmahni pawh kha pem a nih chuan a inliak ngei ang a. Aw, an liak ngei ngei sia. Tin chu mai bakah chu mihring tan pawh pang dam thei lo ah pawh tha an tih leh zel chuan Ni e. A awm zawk tak hmel zawk a nih chu a tiraw? Awm ve tlat ka tia umm. Ramsa te chu anmahni in enkawlna tur hi chu nei ngei ang a, nei chu mihring te an tho hian. Nei ngei ang umm. Chuan a nih leh sakei lampang te hi. Sakei hi chu tawn hriat kha han hmuh leh han hriat khi ka la nei lo a maw? Aw. Ka hriat chhun hi chu kei sen te ang tih vel ho mai mai hian kei chu han hlauhawm pha em em turah ka ngai lem lo va. Umm. Mara chu kei sen hi a suak sual hi chuan suak sual ve thei khawp mai, vawi hnih hi chu mian ngur ve tawh a. Nangmah maw? Umm. Eng an sakhi tiak ang vel te chauh hian nia maw? Aw. A hlauh enah pawh hian ka en lem lo va. Chu ka thianpa nena kan kalin ngau rual kha va ve rawh, va kap teh ka tia a va kal mai a, kawrah ka lo thu a, ka chhakah kawrah ka hmuh phak tawk inchhung dum ai chuanin a hlaiin ka ring lo va, tah chuan a lo awm niin Ka han ka han en a, amah ka han en apiang hian mi an khum a maw? Fa mak ve. Chuan kan hawi let leh a, ka han en leh a, a rawn ang leh a. Mi rawn seh tum chuanin i thi i ni a ni mai lawm ka ka ti ve ka rilru khan. Ani ka thianpa lam ka va hawi leh nga han kap thuai mai kha si khawi lamah nge tek hi ka hre lo reng reng. Ka han chho a, a awmna khawi lamah nge maw tek dawn chu ka tek an en thin. A reh hian a reh vang vang mai a, tlanna lam hi ka hre lo reng reng. Umm, lau ngang che ni maw? Silai puak chu an lo hre khawp a nih hi ka ti mai. Aw, a nih, a ngur che khanin in inhlat em? A, chu helai a san pa nia chu chu maw? Umm. A mi kha chu mi a ngur ve na mi a an khum ve hiau hiau a chu chu mai a. Helai Maumualah hian nia mi a ngur a, mahse engin a ka zukal kha chuan in a tlan chhe ve mai. Umm. Ti tak tak chuan ngam lo deuh tihna ni maw? A, an pe maw? Umm. Tin, Pathian hian mihring hi min lo siam zah awm em mai. Umm. A dik chiah, ramsa chunga leng kan nia maw? Ni e. Kan enkawl tur te, kan mamawh atana kan hman tur te a siam a. E, kei chu ka ti thin alawm, tun hma pawn maw? Aw. Sa te hi in kah hi chuanin a thi hma thi nghal tawp thei tur hianin na hi tawrh reh tir lo tur hi ka ti mai a. An khawngaihthlak awm na an hre ve tho hi ka ti a. Chuvangin a thih hmatna berah in kap nawn anga lu ah hian kah leh zawt mai tur hi ka ti mai a. Tiang lo chuan na an tuar rei a an lainat awm ve thei tlat a maw? Aw aw. Sakap thangin nia kah thelh pawhin ngah ve thei riau ang a. E ngah ve teh reng a kan kah thelh ropui ve thei lutuk. Hawih hai lo tak tak a kah te pawh hi a awm ve nia. Aw aw. A silai te hi ka ti thin alawm kan kap kan kap thiam bik lo. Ram kap mi ho hian maw? Aw. Tuna tuna te hian ka ti ram va hi uar ta viau hlawm ila tuna ram vak ngai lo silai kap thiam tak tak hian tam hi ka ring khawp a. Sa pawh kap thei tak tak turu tak tak hian awm teuh ang ka ti tlat alawm. A ni vel te pawh ang. Hei silai inkah siak te pawh a awm ve thin a maw? Heng amiau te pawhin thiam ve khawp ang. Ni e. Marawh chu heng hi kan tia nge kan sawi ang a. A hetia inkah siakna kah leh satlan lai han kah hi chu dang ve leh daih sia maw? E, dang lo thei lo ang. Tin, thil che leh thil che leh che lo chu huhang te pawh a inhmu dawn lo maw? Aw, ni e. Tin, sahu sual nei tan chuanin sat sa hi chu a tlan lai te kal lai te hian kap hlei thei lo a. Sahu sual nei tan hi chuanin kah har em ai ka tia duhna laiah maw? Tunah sahu sual nei lo hi chuanin rilru nei taka kan lo tih hi chuanin a Pathian malsawmna kan dawnna tur nih chuanin a mu hi a kal ngil tir zet mai ni hi ka ti mai thin a kei chuan. Aw aw. A ni ve lutuk ang. A nih maw? Burma te nen khianin in inhnaih em? Hnaih e. In inchhuah fin ngai em? Ngai lo keini tak hi chu. Khi Farkawn bulah khian an ni chuan an awm a, Farkawn khi kan chhak ah an la awm a maw? Umm. Sa pawh tam tur a ni chu a, Burma te nen hnaih chu a ni. E, Burma ram chu la tam an ti alawm. Aw. Sazuk pawn la nga an ti. E, in vanglai chuan hian chhuak zeuh zeuh zel lo nia mawle aw. E, an kal ve hi chak awm thin khawp a. E, khi kan chhungkhat te ho Burma awm ho pawhin hetia ram vak mi kan ni tih an hriat avang hian an awk tlang chanchin te khi an sawi sawi ve sa tam zia maw? Kal ve hi tlak awm thei khawp mai. Eh, ni tak chu ni tak chu. Hei, keini ang teh lul mai te mi rawn kawm a, ah. Tiang hian mi rawn bia keinin hetiang tura pawh kan lo inhre pha ngai lo nia maw? A lawmawm i chungah hian kan lawm tak meuh meuh a ni. Tih kha kan sawi duh a nia. A lawmawm lutuk e. I tam thin lutuk a. Ngaihnawm tak tak mai kan inchhawp chhuah sak a, kan lawm lutuk e.